mi hring te hlut zia kan sei lak teng mi then khat te hi pian phunga rol ban lo tin kan hlut tok lo thin ni na langa tin a then khat phei chu an mel chia te kan tia le kha thiam pun ni lo te kan tia kan ngai nep deuh thin ani ama ro chu mi hring te hi kan lo hlu em mai hi lo nia voi khat chu khua le khoin kara khan zan rei nu khanin katla na ngaya chuan tharang ti ve hi ka hlau ve vak ngai lowa maro chu khatia chumi mun chu rang ane chu tiang chuan thilan hmua a oma an ti thina wang khanin a lo nuam vak lo ani zan rei nu ate a lo ni boxia ti chuan I ma ni chawa han tlan kha anuam mi a lo ni chu ta chuan trong thailo pakhat a oma beng che deuh bok kha a chung tena I a kho pakhat zok ka kalna tur lama khanin da tura antini wang khanin kha ka phur ta ni chu khai mi tana rual ban lo mi tangkai vak lo anga an ngai kha min thamuan em maya thamuang den hlau mi alon ke po ka thleng thei ani chu chuan mi hring hlut zia ati chiang hlein ka hria tin chu lowa khothen khata hianin mi hring hi an tlem ema ti chuan hei mi hring tamna chuanin a hmel tha te hen an lak ema chedeu te hian bem tu emo rim tu po an nei me lo ani ama ro chu mi hring tlem na chuan tlema me thawak lo te po hi an lo hlu em mai hi alo nia mo ani na taka chuan uluk takin han sui chiang ila mi hring te hi kan lo hlu vek ani tu ma kanin musit turani lo tu ma kanin ngai nep turani lo kan hlu em vek kani ti hi thatharango